Zukbual Bungngana, ziaktu R. Nelson-a, chhiartu Marina Hauhnar. Thlawhhma leh kut dang. Chapchar kut an tiak hnu ni thum lekah chuan kawl kilah chhum dum a lo awm tan a, Lal leh upa te ngaih a ngam ta lo. Lo hal an rawt ta chuk chuk a, a tukah an hal ta nghal a ni. Rampui tukmah ni se ni a sa tha bawk a, a kang tha hle. Thingluang mut vut vut pawh a tam thawkhat. Hna tau a tet zui ta a ni. Mang an khawh phawt a, hmeichhia in thlai chi an thlak a, a tuthlawh a che khuar a thlak vek mah ni se, a chi an chin chu tuh an ti a, a bul bal an chin ho chu an ling daih a, chite tham leh zang te chu an theh a, leng maser run hmui leh pardi erawh chu a chi a sin lutuk a, an la chhuak ngai lo. A bawrin thing bulah an zep a, thliin a theh darh mai. Mipa in thlam an sa thung, buh te tuhin an zawh meuh chuan ṭo a lo haw a. Buh leh thlai ṭiak chu a no ṭha hliam hliam hle mai. Hlo ṭiak a tam lo bawk a, hlo a awl thawkhat. Hneh takin an thlo thei hlawm. Nikir thla meuh chuan buh pawh a hring hlup hlup tawh a, thlai pawh an ngaihin an hniang hnar hle mai. Vaimim te chu duh tawka ei tur bakah vawk leh ar chaw tham an thar a, khin karah an zar dul mai ni. Mai te chu thing lerah zam kaiin an rah thluah thluah a, zawngin an pawm nawl nawl thin. Thalin an kap a, A sahuata an kah fuh loh tum chuan ṭe vawn vawn chungin an tlan a, ṭhen chawk chawk chungin mahnia phawi tumin an pawt ngat ngat mai a, mahse an lainat hran lo. An haw ve tlat. Tluang taka lo an zawh hnu chuan mim kut an hmang ta a ni. Mim kut hman dawn zanah val upa chuan tlangval zawlbuk lawi te nula rima an chhuah hmain mim kut lo chhuah dan a sawi a. Hmanlai hian naupan lai atanga inkawm tawh Tlingi leh Ngama chu an lo puitlinin induh takin an innei a. Tlingi chuan hma takin a thihsan ta mai a. Ngama lungleng chu a tap a tap thin a, vawikhat chu a tap dang a, mithiin a thluk ta a. Zel anga awmin mitthi khua a kal ta a ni. Tlingi a zu hmu chu a lo cher em em a, a cher chhan a zawh chuan ei tur a vang em a ka cher a ni. Haw ta la, lova i thlai te phurin mi rawn pe ve ang che a lo ti a. A harh leh chuan lo ah kalin Tlingi nena an thlai chin rah te chu a zu phur a, in a thlen chuan a lungleng mittui a tla zawih zawih a, chuvang chuan khua a hmu fiah ta lo va. Kawngka tlu lutin a thil phurh chu tui um hun hmun bulah chuan a keuh ta rui mai a, Ṭa aw ṭeuh hian Tlingi i thlai rah te hi ei rawh le tiin khui lovin a ṭap leh ta a ni. Ṭum khat chu a ṭap dang leh a, Mitthi inthlukin mitthi khua a thleng leh ta a, Tlingi chu a lo thau ta nalh mai a, an hlim dun ta em em a. A thau chhan a zawh chuan, I thlai mi hawn te kha ka ei a, ka thau ta a ni, tiin a lo hrilh a. Ngawma pawh chu a ngaih tha ta sawt a. Thlai dang pawh tui um hun hmun bulah chuan a chhiah ta zel a, Miin an lo hre pung a, an chhungte thi tawh tan an chhiah ve ta zel a, thlai chhiah kan lo ching ta a ni, a ti dap dap a. Tlangval ho pawhin ngaihnawm ti tak leh khawngaih em em chungin an ngaithla dauh dauh mai a ni. Mitthi te hi kan pi pu te chuan mitthi an ṭin tir hma chu in velah leh dai velah an tap rihin an ring a, Chaw eia an thutna pawh an la kian thin. Chuvangin mim kut zawhah an ṭin tir thin a ni. Mim kut hi mim tawlh hun vaimim char an seng zawhah an hmang thin. Zukbual khuate pawhin a vawikhat nan an khaw tharah an hmang ve dawn ta. Kut ni tur lal leh upaten an rel a, kut inrinni atan tlang au an au tir a, Khaih khaih khaih, naktukah mitthi chaw zawn vek tur a ti rai rai a. A tukah chuan mitthi chhiah turin lova thlai rah te an la a, chhang an deng bawk a. A ahna siamin chhang pai an siam a. Thlai rah te nen mitthi te ei ve atan an chhiah a. A tukah kut an hmang ta a ni. He kut hunah hi chuan an chhungte thi tawh zawng zawng pawh an lo tel an ring a, an lungleng em em hlawm a. Nu leh pa chuan nilenga zu inin lusun zai an sa a, an tap hawm hawm mai a. Ni khat chauh an hmang a, kut dang ang lovin ṭahna kutah an hmang a ni. Ni thum a ral chuan mitthi thlai chiah hun a tawp a, mahniin an ei thiang ta a, tlangval erawh chuan an khawih duh lo, kut a hmui loh an hlau a ni. Mitthi hnaivai te pawh mitthi khua pan turin an ṭin tir ta a, thi ṭin zawhah chuan eitu tur an awm ta lova, thlai chhiah pawh an bang ta a ni. Mitthi te chu mitthi khua panin hreh takin rih dilah an kal a, Hring lang tlang an thleng leh a, an han hawi kir a, an lung a leng em em a. An kal zel a, lung lo tui an thleng a, an han in a, a bula hawi lo par chu an tawn leh a, an lung len a lo reh a, hawi kir lovin an kal ta zel a. Zing vawn zawl Pawla kawt chhuah an thleng a, Minaran thi chu Pawlan a sairawkherin a lo sai pawp zel a, na an ti em em a, Kum thum an ngawt thei hial a ni. Pial lui thlen hmain mitthi khua an lut thin. Thangchhuah pa erawh chu ropui takin a kal zel a, Pawla pawhin a lo sai ngam lo. Pial lui an kan a, pial ralah an cheng ta a ni. Mim kut leh thi ṭin thla hi thla fangkhat ring a ni a, thla hranga chhiar theih a ni lo. Kan calendar leh an thla chhiar inmil lo avangin a dik thei lo bawk. Kan pipu te chuan thla fang an chhiar a ni. August thla tawp lam emaw, September thla tir lam emaw a thla de tir hi an mim kut thla chu a ni. In leh lo an beng bel tawh bawk a, favangah chuan awl len tak tak awm lo mah se, lo lam hna an zo tawh a, thawkhat chu a veng e. Nula ten puan an tah a, tlangvalin hrui an siam zawh chuan an awl ve khat tawh bawk a, nula puan tah ri min hlim takin an inkawm a. Pasal tha an ram chhuak a, a thenin sangha an vuah a, midangin thang an kam bawk a, sa an la lut zut zut mai. Lalmanga rappui chungsang te chu sarepin a luah khat hnuk reng mai a ni. Sahmul phah thla a chan ve hmain buh an seng tan a, lo a hnai hle nain buh lu chuh chu tan a nat em avangin an riak tho va, zan meipui engah pawh thawh theih tawk a awm thin. Zing lamah leilung a lan det det chuan an bung zel bawk a, Hnai mahse awmchilh nge nge chu hna a sawt e. Zingdai hul hma a an lak chu a ro hun a thlam lam a la beng leh turin hruiah an bun a, a bak zawng chu thlamah an beng nghal thung. Thlam a khung tawh chu sa leh zu va lakah a him nge nge a, a him a hlel hlel an ti a ni. An seng zawh chuan vawkte arte talin buh chil turin an insawm nuk nuk a. Hna hahthlak tak mah ni se hlim takin an thawk ho dar dar mai a ni. Hetia inlawm tawn hi Mizo nun ti nuamtu a ni reng mai. Lo lam an tihfel zawh chuan Lalli upa ten pawl kut hman an rel a, an inbuatsaih ta mup mup mai a. Mizo kut neih hmasak ber a ni bawk a, an ur nasa hle. Kut sa zawngin ram chhuak leh thangkam an inthelh sung sung mai a, hlawhtlin ngei an tum urh hlawm hle. A chhan chu sa ei rual ni a ni miau a, nula tlangval leh naupang ten zu lawm an khawn a, an bilh a, nu leh pa in inah an bilh theuh bawk a, rama chhuak leh thang a awk lo pawhin ar tal tal a, sa hmeh ngei ngei chu an tum theuh a ni. Kut dawnah Lusei vawk talh ni an au hmasa a, an talh chum chum mai a. Lusei hian vawk talh ni an ser avangin ei rual theih nan an talh hmasa a ni. A tukah ralte vawk talh ni an au leh a, an talh leh chuah chuah a. A tukah chuan an intifai a, chawhnu lamah chhawng hnawt turin puak leh kaihfawmin nu hoin kawt chhuah lungdawh an pan sup sup a. A duh apiang an tel ve bawk a. Tleirawl ten puan rin sinin vakiria an khim a, mawi an ti em em a, chhawng hnawtin artui leh sa an ken te chu an inbarh ta hawng hawng mai a, nuam an tiin an hlim em em a ni. A tuk atang chuan kut an hmang ta a, naupangin an pute tan zu an khek a, An pu ten armit an rawh thung a, naupang chuan Arfep te chu an samah khawihnunin an char bet a, mawi an inti hlawm hle. Lalmualah kalkhawmin zu an in a, an zai a, an chai mup mup mai a, an va hlim kher em. Tlaiah chuan sa an neih ang ang te chu ei turin an insawm kalh nuk nuk mai a, puar el euhin an ei a, zanah nula tlangval hlim takin an chai leh a, an duh chuan ni khat chauh hman theih ni tho mah se, nuam an ti em avangin ni thum lai an hmang zawn ta hial a ni. Pawl kut lo chhuah dan hian rilru a khawih hle. Kan pi pute thlang tlak hma run kuam vela an awm laiin a vawi khat nan rawthing a lo tam a, kum thum lai chu buh seng tur nei lovin sazu in a seh zawh sak zel a. Trumpui mitthi a lo thleng ta a, ei thei apiang eng pawh mai eiin an dam khawchhuak hram hram a, tam tak an thi bawk. Kum linah chuan a vur kum a lo thleng ta a, buh leh bal an ngah ta em em mai a ni. Chutih lai chuan Kawlni ho chu suai tlangah an awm a, an lalpa chuan, Hei le, kum thum ngawt ṭampui mitthi kan tawrh hnua Khawzim Pathianin min hual a, buh leh bal te kan nei ta hner hnur mai a, a lawmawm em a, sa ei rual zan i siam teh ang u, Sa nei lo pawh a nei insawm ila ei ho theuh ang u a ti ta hial a, a upa te pawhin tha an lo ti a, sa ei rual zan chu an siam ta a ni. A tukah pawh chuan pa nei nung ten vawk an talh a, an ei ta zel a, a kum lehah pawh an ti leh a, an zawng chhang a, an sa ei rual zan chu an hmang kum tin ta a, Kut-ah an hmang ta a ni. Kut nia tlangvalin Sakuui lut siamin buhpawlin an khuah a, a tawpah sa an dah a, bawkvaka in eisiaka intihhlim nan an hmang a. An sa dah chu luh kut sa an ti a, khuareiah luh hi banin kut hmingah an hmang ta a ni. Pawl tlak huna an hman thin avangin pawl kut an vuah ta a ni an ti. Kut an hman zawh a, thla lo de hi an kum thar thla hmasa ber a ni ta. Ni khawreiah chuan naupang pual kutah an hmang ta deuh a ni. Kut chungchang thu lakna Mizo pi leh pu leh an thlahte chanchin ke zawla ziak phek 59 atanga 64 a ni. Reilo te ah hian zuk bual bungrukna a lo chhuak thuai dawn a nia, min lo nghak reng dawn nia.